mihring te hi chu kan thil duh tawh vei bur mai thin kan ni a abikin thalai te hi kan vani le zualna se em star deuh kan han nei a tunge ani ti te enge ati thin ti te hriat kan chaka hriat tumin kan bel chiang thin kan ril ruwa kan vein hmu le hlan kan ngak thla em em a kan suang tuana an khat liama kan thian te zinga chuan kan soitam ber ani thin ani lom ni thalai te u ngun takin lo ngei tur ule star em chanchin hrechakin I thin lung chu a man hle thin ani dro a chanchin in ziana chu om ngat selang chuan chu le khabu chu phur takin I chiar nge yang le a chan chu mo I thin lung lo khat tu ani mia walom hetiang chia hian chandam tu hi I lo vei ve to em a chanchin hria chakin nun tui halna I lo nei ve to em le chandam tu bel chian I du phot chuan pathian le khabu thiang hlim zirngun mai ro chuta chuan a chanchin kim chang a in zia kani Krista kan ngai tu tamzo pole midang te hne na a chanchin kan soi tamanga khovel hne na ama ai kan o tam thei don alo ni